zanina kan en hau tur hi chanchin rapthlak le nun rong tak ni in mangai na chhuan lama manga mi te neng tia thuingi an kal thin ti le thik thu le mangai na kil thum nei kan ti mai thi na rapthlak tak awanga top ta chanchin ani don ani he khe si thil mak le dangdai tak chingchi ve ta ti thei ome thlir tu te pon mak in lo ti ve nge ka ring ani he thon thua achang tu ber hi lakbir ani a Punjab India a chung ko pa ngai taka lo piang le seilian ani po hian midang te ang bokin swang to na le mahun a engzonga thlir thin mi ania anuna adu thlan na ten anun chu akal pui mop mop kan ti thayang khovel mun sang sang fan kwala thil thar zir te chu achak ber ani thina ma se India ram mun sang sang a cheng te ang bokin a chung te chuan atan ro man lok na an lo nei diam to mai lakbi ripo hi pasal nei rual alo ni ve ta ka chuan a chung te chuan a pasal tur zon sakin omkar sing nen ani nei tir ta a omkar hi sumlam zong po angai to omlo tak ani lain Londona ala khosa zuya Londona hian nu le patam takte chuan an fa te om tir emo na tho tir hi an chak le an swang to na ani thin ome chutia mak pa ramdang na chatak nei boxi lakbiri nu ten an mak pa atana an han nei tamai chu anin chuangin an fanutan chuan malam hun eng le nun nuam tak an siam sakta a an ngai ve nge yang ti chuan lakbiri po chuan anu le pa te ti thimrim ai chuan ril ruhlim lo tak chung chuan pasal chu anei ve ta a apuan thwa telin a pasal thar nen chuan ramdanga cheng tur chuan anin pwa cha ta ani London pana thonan chuan lai chuan aswang to na lo nei ve chin te chu an tham ral me ka ni ti in angai to a ma se anun thar tur chuan limna tam tak aron thlen be se chungin akal ta ani London a han thlen chuan lakbiri chuan nun dan phung thar hlak an tema kholai motor tam tak mishing boy noi noi tele mel shat lo hlir mel te building sang tak tak te ba ka khopui nun chu atan chuan ngaya nei ngal harsa ati hle mai Punjab anun dan chin mol mang tak nen chuan adang lam ati viau po anima na Londona chuan omkar sing chuan napa ngai tak south le west Londona te athoka anun chu nuam le pa ngai takina manga ti thayang an panhi chuan chung kwa din chovin fa po pathum la yan nei ta a pon lama tanga en mai chuan ramchang kang taka chengin mi te o em chung kwa anni mel lain lakbiri ro chuan nun ruak tak amang me kani achan po anuna alo swang to thin ang nun amang tlat lova ma se chunga nun ruak na te chu ama atwarin nu le nupui ani anga achan vote thatakin a hlen zela ma se ni kha chu engkim adang lamta omkaran thulom omlo tak adona wangin lakbiri shing nun chu adang lam zauta ani omkar chuan cancer aveni ti an she chwaka an hlau thongin an nun chu abuai ta veka omkaranat na chu a seriousin anat na dawle tur chuan hunrei tak angai don baka sum tam tak se na ngai don ani ti chuan arang thei ang bera in en kol ngalin voi tam tak doctor ro na ngai baka chemotherapy lak tele damdoi tam tak e angai boka omkar po chu nitin anat na chuan ne in atla niam chak hle boka ashisel na awang chuan na po thok zui theilovin achung kwa po chu achom zui theilo bok ani pa ber shisel na atlak niam rwal chuan an chung ko sum po kiam lam apan ve zela pa ber na awanga sum lo lu thin chu kiamin an chung kwa po chu an re thei so thle boka damdoi man tam tak pe kan lengai zel bok nen lakbiri chuan achung kwa chu har sa takin ala hui khom ve sham sham ani ber mai chung kwa en kolangaya apasale en kolangai boka sumlama an pachezel boxi an sumamo na asanzel ta ka chuan lakbiri chuan an ina room chen khate chumi te lo ata na siama tumta a sum amamo na asang boknen an room chen khat midang ten an lwa chuan sumlama tlema an zia oma be seiwangani an inron lwa tu te zinga mi pakhat chu Punjab mi thauni in akau ol samnan lucky anti mai china kumsom ni milek ani in lucky hian beisina sang taknen London hi aron luta England chung te yin anun chu acha thayang ber le nuam thayang ber man tummi ani reilo te England chuan atlang nil ngal mai bok
Punjab mi ve an lo ni bok nen lucky le lakbiri te chu anin po ngal mema an tonga in anga an culture in ang boka an ngai hlut zonga in ang bok nen anin po in anin nel ngal maya hetianga ami ngai na tak lakbiri nan ton ta ka chuan anun ruak le shom te po tlem chuan azia pha ta deu ani karla chu anat na awanga damdoina deu reng awangin lakbiri chu a ha thinin chung ko en kolle damdo in le an in kalkwal reng ngai chuan ati chaw thin tak zeta hetianga anun harsat lai bera lucky lo ve chuan anuna chakna le thathauna tam tak a thlena ti lo thailo lucky chu le no pangle swang to na ro pui tak nei chuan a thatlaya alo dan chinte a sha chwatira reilotea in lua tu le in nei tu anni na chu chan thataka an lawin thlak ta a lucky chu lakbiri tan chuan a in bun ro na le a harsat na te shethiam tu ber alo ni ta zel bok ani hunte an mandun tamzel taka chuan anin chan that na chu lo zwal zelin a reile deu no phei chuan anin ngai zong ta hial maya andin mun chu lakbiri lo swang to ale adu dan angani ta haulo lakbiri chu fapathum nei to ni in kumsom ni tling or chau tlangwal nen in le china an nei ani tamai karala chu anat na awangin damdo ina a renga inlama chungte dangan lo lo bok nen anupui chu ama ina lo china a in lo tu tlangwal laki laka chuan in ngatwal twalin reilotea lakbiri chuan laki chu pasalang mai na en tamaya athom note suk sakin ei turte asyam sakbaka a room te hiala ti fai sak china zanlama po khumpui anin trom ta hial mai lakbiri chuan laki chu apasal ang taka enin kumte hiala laural chhauta a anin leichi na po nge chhauzelin kumsom parukla ya lo vei tareng mai heti hun chung hian lakbiri hian laki fahi voi thum lai pai ma se atitla zela miten anin leichi na chu an sha ta hlau wangani lakbiri hian apasal kar hi thena laki chu pasala nei te po adu hial thina ma se achungte Punjab te angai to awangle an khwa chuan pasal then chu thilza thlak tak ani awangin mi te sele soichat a hlo awang chawin a pasal chu a then lo sham chaw ani ma se lakbiri chuan chu tianga reng chu thati bik lovin damdoina a pasal dam lo mek chu thena du thule lucky nena anin karle an chanchin zong te chu a pasal nena chuan a shil taveka a pasal chuan an in thena mi tena an ngei dan turle a chung te ngei dan tur te chu don turin lakbiri chu alo shila chu mai baka a chung te rilunat dan turle antana aza thlak dan tur te chu lakbiri nena chuan a shil boka lakbiri po chuan a pasal chu chen a chulle ta a pasal karatan chuan a rilunat thlak viau mai ma se lakbiri po in rilu siamin a pasal chu chen silova lucky nena in kopzom zel chu a thlang felle ta zokani kumsang ni pariat November thani in lakbiri le lucky te po kumsom paruklai anin zui ve tareng mai lucky chung te chuan lucky chu upat ve zela wangle tlangwala ma alondona khosareng ringot chu an ngei to in nupui zon sak an lo ril ruk ve ta boka lucky chu nula pakhat gurjit londona khosave mek chu an mel shat tirta a lucky po chuan chu nula chu wa mu in an voi khat in mu na tang chuan an in po in anin nel ema anin du ve ngal mai bok ani ti chuan an chungte po chuan anin nei hunatan December sangni paria chu an ron ruat felta a lucky chuan a chungte thuthluk na chu lakbiri po chu shilve in lakbiri shing nun chu a chhevek kan ti thayang mipa kumsom paruk chunga lo mangai to le a pasal ang maya lo en to chuan nupui anei don ti an sha chuan aril ruana in a thuthluk na chu ngai to thale turle kalsan lo turin angena ama awanga athil lo ti to zong te chu shilin annun lo mandun to te chu atak nge ani ti sha tir adu ani ma se lucky chuan a thuthluk na chu thlak du lovin engtika ma pa ngai taka anin nei theidon lo thule achung ten nupui nei tura an du to zia te soive in an hun mandun to te awang maya aril ru thlak chu atum haulo mai chutiang ani taka chuan lakbiri chu aril ru ana in
phatsan ang mai na in nga ya ma se atopa chuan laki chuan gurjiti chu nupuya anei nge do na ni ti le aril ru athak theidon ngai lawani ti ansha chuan alung ngai na te chu thinrim na le thil chalo tak tak ti du na a ain thak ta zoka aril ru a chuan ata ni theilo chuan tu ta ma ani bik lawang ti ngai to na nein a chul chuan laki po chu tha mai le engti kong zong po a anin ne na chu ti hlotlin tir lo atum ta ani chu tiang ril ru puran chung chuan lakbiri chu India a azin ta a chuta chuan thlai hlo tak chu lein Christmas ni ma che in London a aletle ta a ti chuan engma danglam na omlo ang maya omin laki po in gurjiti chu nupuya nei tumin a in po cha ve mek bok lakbiri te in atanga in son chwa tumin an omna hnai loka chuan apartment lo tur muboka anun chu pa ngai taka tran thada tum vele mekani ma se lakbiri chuan anin leichi na chu ati top mai theibik lo a apartment thara te chuan vatlo in ari ru thlak tir tumin avakal reng china ma se lakian gurjiti nei atum zia le ama chu kalsana tum zia asha chuan athil tum chu ti hlotlin nge tulin asheta ani nikhachu laki chu zanre ei tura somin nidanga po alauti fo chinda nania laki po in thil danglam waka angai lem lo ti chuan lakbiri chuan erong te bolin ngoi reng chuan a thlai hlo tak India ramachanga a hon chu ei tura chuan atel ta a aril ruwa chuan laki chu anei theilawani chuan midang pon an nei bik lowang ti le midang ne na hlim taka anomai chuan thizok se adu te po anima na laki po chuan cho chu tura telani ti shemya lo chuan ein a eizo hnulok chuan a oma nuam lo tran tanghala a thoka buain a thlan chu na satakin atla a thil dik lawa chunga a thlengani ti shethiamin har satak chung chuan emergency a call thei shama rang taka damdo in pan pui ngal ni in doctor de chuan an han en ngala tur manga shaya ni an ring ngal bok ma se chemical lam siam na company a thok ani awangin anha thona thil hlo tak a khoi pal ani an ring zoka a hun taka damdo in a thlena wang tele atur ei chu atamwak lo awang chuan rei lo te a laki chu a tha chho vele maya damdo ina omlai chuan lakbiri chuan wakan thenin nikhat awakan le chuan gurjiti laki anu puine mai tur chu alo omve a anni pahni hi sang ni pakwa February ni sompali Valentine's Day in nei tur anni laki chuan gurjiti le lakbiri chu in hmeichhe tirin chutia atak nge ya ananin mu ta ka chuan lakbiri thinlung chu ana zwalin athik na le thinrim na chuan afan chhuak ani ber mai lakian nupui ne ya mahun eng tak anei tur le gurjiti an nei tur chuan atina tharle ta em ema voi khat turin alo shai to a ma se gurjiti le laki chu in nei theilo se ti chuan aril ru alwa khat tharle in an pahnia an omdunan mu te chuan thinrim nana satak apele zwalani ti chuan January ni somni pasari sangni pakwa lo her chuak le in a thlai hlo tak chu man le atum ta a lakia ina chuan wakalin gurjiti po alo ve a nui sang ava bia in anin nei na turatan chuan du sakna te ava hlan ve luama ti chuan kum tam tak chung ei tur kalo siam to chewa atop nan ei tur kan siam sakle ang che uti in anni po chuan an lo du ve mai bok ti chuan an ei tur te chu siam sakin an ei tura chuan atur ken ruk chu atel le ta a ama in alo hlo cham to bok nen tun tum chu lo chama tum to lo khop mai voi khat chau po ei se thi pui tham tur lo in tur chu atel ta a ei tura siam zo chuan laki ale gurjiti te chu thil ei tur chuan an thu a laki chuan sangha kari chu duam take ein pakhat mai po du tok lovin pati lai chu an eya gurjiti ro chuan alo ngai na vak lo nen a ei tam lo thung rei lo te an pani chuan an omron nuam lo ngalin an luak baka an thoka boy ngala chuti lai tak chuan laki unaw nu London a cheng mek churon kal hlolin in chung an lu chuan a unaw pa te din mun thalo taka an ding ti chu mu in a chante a kol ngala an chante an ron thlen chuan laki ale gurjiti chu damdo in lampan pui ngalin doctor de chuan thei top chwa ma se laki chu darkar khat nu vela atak sa chung lam tam taka
na tho to lo awangin athita a chuti lain gurjiti chu ni khoshelawa omin doctor te po chuan atak sa chungten na an thok lawanga athile mai chu an hlau em ani ma se wa nei thak takin reilote a gurjiti chu ron thale in adam chuak ta hlova police haute chu kauni in lakia thi dan an shat zong te chu police hau hne na chuan shil vekin police te chuan an case chu an chui chiang ta a reilote a lakbiri chu chui thleng ni in twal tha tum thu boile twal tha thu boya an man ngala ti chuan an thu boy chu court thlen pui ni in thu boy chei chungpo arein court lampo in harsana an tok viau mai achan po lakbirin tur an eitura apol nge ani ti finfiana a omlo baka chu tur chuan engtin nge lakiale gurjite te eitura a om theiti police te chui chuak turin antia lakbiri chanchin te chui changin punjab lama lakbirin thural pui anei theitur omte an chuya indian police te po tho puya an som hialani ti chuan ngoi renga laknawa lakbiri te chena indapin lakbiri beka chuan thil fun danglam tak an hmua ti chuan lakbiri chu december tha a india a azina ni ti te she chhuakin ahun man dan zong te an han chuile a ti chuan police te chuan finfia na poimo tak an nei theita ani ti chuan police dam chuan an finfia na nei te chu court a thelutin court po in ngun takin alo enfia a ti chuan lakbiri chu lakiale gurjiti te tur manga shai tu ani ti chu thu to pa ngayin an thu boy po hi kum khat don ngai to ania ti chuan court chuan thu thok na siamin lakbiri chu lakia tha wangle gurjiti po tha atuma wangin adam chung zel tang turin achung thu an rel sakta ani court chuan kumsom ni pathum chung parol po a chwati raphal lova chumi omzia chu kumsang ni somthum pathum thleng chu zela atana ngai donani heti hun hian lakbiri hi kumsom ruk panga lai ani to donani